Zosangpui ka ni a, ka pasal hi Excise Head Constable a ni. Kan eikhawp a thawh chhuah ve vangin chhungkaw hlim leh thlamuang tak kan ni. Mahse. Nang mi duk dak lo pa chu. Ka pate. I pate a ka ni lo. Ko dan tur che kan hre lo lawm. Pa kan ti dawn che mi. Papa, Daddy. Min man su. In thla khat hlawh lak lek lek te hi chu e, ka minute khat sum lak luh pawh hi a pha lo. Pi Lalbiaksangi kum 36 Lunglei dang veng hnen atangin number four hawng 60 man a ni. Ka nu case a felna tur leh ka thil duh te min hawn tir dawn phawt chuan i duh dan danin ka awm ang. Misual a nih chuan a pa pawh hian that duh ang a. Silai a nei lawm, a kap zawt mai ang. Hlawk viau tur a i ngai ni maw? Hlauhthawnna nena thil tih chu hrisel a ngai sin. Aw Lalpa, tui takin min mut theih tir la, Apa pawh veng reng ang che. Finfiahna awm thei zawng zawng pawh lo ti che vek ang che. Get back! Get back! Ka ko ka thlak thei lo! Silai kaw hmawr lam chan hi chuan duhlul vak lo tur asin pu a. Sawifiah ngai lo! Kan nufa thum hian kan lo inthiar fihlim tawh ang. Ka pu chu i fin teh lul nen i thluak kha hnuai lamin a thunun tlat a nih kha. Dawt sawi hlem hlet dep dep ver vek phakar pam ham mi bum ruk ruk duham suah suahna zawng zawng hi pianpui a. Ka nupui te chu kum nga liam ta khan ka su daih tawh alawm. Jail tih ai chuan lung in hun tih hian a hu phur awm bik e. Nangmah nu mawi nei ang. Thil engti khaw lo zo vek dawn. Khaw lo leh tawng tur enge awm. Nuih. Mama.